Chibai leh vek ule zan in kan thu vawn tur hi puipui chhangte khan min rawn thlan sak leh a kan lawm hle mai Galatia bung hnih chang 20 Krista hnenah khen beh in ka awm ta nimahsela ka nung a ni keimah erawh chu ka ni tawh lo Krista chu keimah ah a nung zawk a ni. Tin, tunah tisa a ka nung hi rinna a nung ka ni. Pathian Fapa mi hmangaih a ka aia inpetu rinna ah chuan ka dam leh ang then hnuhnung ber. Aw a tawp kan lo thleng ta reng mai. Ziaktu Hriatpuia Pachuau. Kan inngaizawng a nih chuan sex hman chu eng nge a pawina? I vawikhat hmanna pawh a nih loh kha zama a ni. He mihring hian a tisa chakna hrik thlak nan bak min lo ti hauh lo tih ka hria. A hma pawhin hei vang hian kan inthen tawh kha a nia. A ngaihtuahna te a thlak danglam tawh thu min hrilh a, chuvanga pawm leh pawh ka ni. Zep loh chuan a lakah hian beisei ka nei lova, ka nun a tihhlim sawt lah ka hre hek lo. Ka ngaihdan ang lo daih hi rilru a lo pu a nih chuan kan intawn hun hi a fuh lo va, a tana ruat ni lovin a thawnthu a lang ve zuai mai ka ni ang. Ka thawnthu ah pawh hian hmun tha leh ropui a chang chuang lo va, thil tam tak thlengin ti dun mah ila Thailand thamah ka ruat lo a ni ber e. Thianghlim ka duh vang ni lovin thianghlim takin kan inkawp a, ka rilru leh thinlunga hmun a chan miau lo avangin a beisei ang pawh ka pe hek lo. Khi thu a sawi atang khian kan inbe lo zui a, a tawp hmak a. Chu chu pawi ka ti lo va, pawi ka ti lo mai ni lovin ka duh dan zawk a ni. Remruata pawhin min rawn be zeuh zeuh va, hna tha tak neiin nupui a neih tawh ka rin nen an khuaah a lo awm reng chu niin a sawi dan chuan college pawh kha kan tawp hnu lawk khan a chawlhsan a ni awm a. Keimah vang tih chiang viau mah ila min pawh duh eih lo thung. Thil tam tak ka ti chhia a, siam that leh sen a ni tawh lo. Mahse ka tih danglam theih loh thil thenkhat te chu thlak danglam theih dan a awm lo maw tia ngaihtuahna ka chen rengna, ka sim theih loh tur leh duhthusama ka khah liam rengna tur a ni. Vui tam tak min rawn pan a tum thu a sawi fo va. Mahse kei chu fa pali nei tawh nuthlawi mai ka ni. Ka phu loh zia lah ka hai lo. Heti chung hian hmangaih ka beisei ngam tawh lo va, ka inthlahrunna hi a hrethiam thei mang si lo. I kehchhia a nih kha, keimah hian ka tuam dam leh ang che, a ti a. Mahse ka ring lo a ni lo, tuam dam tlak ka nih loh zia ka inhre tawh a ni. Kehchhe tawh thinlung thawi dam nge a thinlung hneh hi har ang tih hi min zawt sela chu. Vawi tam ka lo beidawn san tawh, ka thlahthlam phal si loh thinlung neih hi tiin ka chhang ngei ang. Hei hi zanina a status a ni. Kei chu heti mai hi ka ni tawh a, engmah hi beisei tur chuang ka nei tawhin ka inhre lo. Ni e, thu tha ka hriat ten min hnem lo va, thu ril ka hriat te pawhin phurna min pe chuang lo. Mite hian eng nge an hriat a, an nun an hlut em em le ka ti thin. Engkim hi a hluttu tan chuan a hlu vek a, a hlut lotu tan chuan engmah lo mai a ni. Thihna hi damna zawk a nih ka ring fo bawk. Ka eng lai ber hi nge na a, ka eng ber hian nge hliam tuar tih hre si lo hian ka dam lo va, natna fak sawi tur nei lo, hliam tuar nun nei si hian damdawi nei ve, hliam tuar nun nei ve si hian damdawi nei ve tak ang maw? Ka hring nun rama ka hliam lo tawrh tawh zawng zawng te khan a rualin min hliam nawn leh ni maiin ka hria. Fakte te inneihna pawh tluang takin kan hmang zo va, tunah chuan hun tam a liam leh tawh. Ni e, hun tam chu a liam a, mahse kei chu hmanlai thil chang tawhah khan ka la ding mai niin ka hria. An che tih ka hria a, mahse ka hmu lo va, chu hmunah chuan ka cheng hek lo. Kei chu hmanlai nunah bawk khan ka la awm a ni. Mi in ka chanchin an lo zawt che a nih chuan a na lai ber bak hi sawi tur ka hre lo. Heti hian min lo tihchak ang che aw. A hmangaih angin angin hmangaih ve lo mah se a vui lo va, a rin angin ring ve lo mah se a dim hek lo. A ngaihsak angin ngaihsak ve lo mah se a vui chuang lo va, mahse maw phatsan a ni kher hi chu na a ti em a ni tiin ka nute bulah ka awm zet nain an inhnuai chu kan siam leh ta zawk kha a nia. Hetia fin ngawt chu a fuh berin ka hre tlat lo a ni. Ka naute nupa ka ngaihtuah lo thei lo va, in lah ka nei lo bik a ni hek lo. Ka u te hian in sa zo chela ka luah lut ve vat zawk dawn a ni. Nanuni nen kan inkawm ber a, Amuani leh Nunfeli te nen Sunday ah kan inkawm thin bawk. Amuani hian pasal a nei tawh a, Nunfeli leh Nanuni hi ka kawm ber an ni rih a. Mazui lah Aizawl lamah a awm a. TPE pawh an pa te khuaah a nghet khawp mai. Hun eng emaw atang khan Sanga farnuin min kawp ve chawt a. Tunlai tak phei chu an inthen lai a ni bawk nen Sanga pawn min rawn be ve zuk zuk thin. Fate pa na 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 chu biak a ngaihchin a awm fo va. Ka rilru erawh thlak ka tum tawh miah lo thung. He khawvelah hian tumah hi ka tana tawp thlengin an awm theiin ka hre lo. Chu chu tuna ka ngaihdan dik tak pawh a ni. Khaw mipuite khawngaihna vang liau liauin Nanuni nen VEC ah kan awm ve hlawl a. Work hrang hrang lo thlengah kan tel ve ziah thei tawh a, chu chu kan eizawnna ber a ni rih e. Rawra chhu leh inhlawhna rem apianga inhlawh chu kan nitin nun hman dan a ni mai a. Inhlawhna kan neih loh changin rawra kan chhu mai thin. Thil ropui tak beisei tur teh chiam a awm lo va, simple taka nun mai hi a hahdam thlak ber maiin ka hria. Awi, in fate hi ka ngaihtuah em mai, insawi rem leh mai teh u, sang a u bawk a ni. Zep loh chuan ka ning thin teh e. Mahse nui var varin, Engkim hi duh danin a kal thei hleinem ka lo ti a. Ka sawi chhan pawh a hriat chian viau ka ring. Mahse a haider lui nge maw ni? An upa tulh tulh anga an la mamawh dawn chauh che u. Hetia a hranga a awm chung awm chung chuan an nun pawh a chhe vek ang tih a hlauhawm a ti leh hram a. Sawi pawh ka sawi peih tawh lo. Sanga lah hian eng nge maw a hriat ni min rawn be leh zauh zauh thin a. Ka nu leh pa te awm loh hlana lo kal a ching bawk. Ka duh lo tak tak a ni. A fate ngaihsak ngai lo khan a rawn ngaihsak thar em em a. Mei nei deuh deuhin ka kir leh duh nan a fate chu a titi pui thin zui. Chuti maia inhneh tir erawh ka tum hauh lo. Lehlamah Rimruata nen kan inbe ve reng a. Ani lah chuan min rawn luhkhung mai a duh thu a sawi fo va. Dik tak chuan aw pawh chiah ila a rawn kal nghal dawn tih ka hre ve reng a. Sanga lah hi ka fate pa a ni a, lo be chhi ngawt thei ni pawhin ka inhre lo. An hausa a, a nuin ka fate a ngaihsak em em bawk. Inthlahrunna chin ka nei ve tlat a ni. An ni awm lo se tun hi ka fate hian an thleng dawn lo tih ka hria a. Tunah chuan tute mai pawh hi ka tan chuan tih lawm vek an ngai leh ta ber niin ka hria. Ka hah zo leh vek tawh. Engkim mai hi a kal chak ta sawtin ka hria. Ka ngaihsak loh karin hun ka lah chuan ka lo tel ve reng nge ni a. Thlirna takin ka awmhmun a sawn dawr tih pawh ka hrethiam tawh lo. Ka nunah hian ka beisei loh pui pui a thleng fo va, beisei loh lam leh ngaihtuah loh lam hlirin thil hi a thleng a ni. Mi thenkhat titi ka hriat danin Sanga chuan min hruai a lo tum viau a ni awm a. Amber-i hian min hmangaih ber a, tunah chuan kan karah naupang an lo awm ve tawh bawk nen kei pawhin ka nun ka siam ang a, kan awm ho leh ngei ang a lo ti thin a ni awm e. Ka thinrim hauh lo erawh mak ka inti viau. Sanga hi ka lo la hmangaih reng em mawni ka ti. Nilai ni a ni a, chhuat ka nawt zo chu ka inbual fai a, ka inthlak fel chiah tiin Sanga a lo lang hlawl mai. Ka en zuai a, darthlalang ah in ensan leh nghalin cream ka inhnawih leh mawlh mawlh. Ka lo be ngai lem lo va, a fate an awm hian a chhun chhaih ve a, kei nen tak phei hi chuan kan inbe ngai mang lo a tih theih. Hemi ni ber kher hian naupang ho chu an leng vek a, ka nu leh pa lah ka ute insakna lamah an leng bawk. Thawm ri ka hriat a ka hawi meuh chuan ka hnung lamah min rawn kuah fel der tawh a. Enge i tih? Hlauthawng ru tak hian ka ti a, min sual mai ang tih ka hlau a ni. Ka ngai che a ni, innei leh tawh ang a ti a, min kuah nghet sauh bawk. Haw tur ka ni, haw ngei ngei tur ka ni a, beng hrep tur ka ni. Ka rilru natna zawng zawng te kha tun hi a sawi chhuah hun chu a ni. Mahse eng thu a lang lo va, a lo lang awm chhun chu min ngaih thu a sawi kha a ni. Chu chuan ka chhungril leh ruh chuk tuah zawng zawng hi a fan ni maiin ka hria. Min thlah rawh, ka ti khur dar dar a. Ka aw chu ka duh aiin a vin lo va, mahse ka sawi tawh chi. Thinrim taka ti tur ka nih nen ngati nge ka tih theih miah lo ni? Ka tih palh a ni e, ka sual a ka mawl bawk, min ngaidam hram rawh, a ti a. A mita ka en chuan inthlahrung hmel ka hmu. Mahse a hawi sawn a, hnuai lam a melh daih thung. Sanga, nang nen hian inneih thei kan ni tawh lo. Hliam kan insiam hnem tawh lutuk, ka ti a. A bul atangin ṭan leh ang, engkim a bul atangin kan ṭan leh thei alawm, a ti a. Min ngen ngawl tak zet. Engmah hi a bul atangin a ṭan theih ngai lo, ka ti leh a. Thaw hawkin, Ka hmangaih che, ka lo hrethiam ngai lo a, mahse ka hre tawh a ni, a ti leh a. Chhan leh ka tum lai takin min rawn fawp miah bawk. Ka theih tawpin ka nem vak a, a inla hrang ve hram. Rum taka melhin, Zahna chhe te tal i nei ve em? ka ti a, a kiai suk duh chauh. Khawngaih takin lo kal tawh suh, ka duh lo che a, ka hmangaih tawh hek lo che, ka ti bawrh bawrh a. Mahse engah mah ngaih hmel loh. Naupang ho hian an nu leh pa dik tak bula awm an phu ve tawh alawm, a ni lawm ni? a ti a, a zak lo ka ti tak tak tawh. An phu i ti a maw? Ka nui lui hak hak a. Enteh maw, i tan hian ka thinlungah hmun a awm lo. I mualpho lutuk hma hian min chhuahsan la, i tan a that zawk ka ring, ka ti khur dat dat a. Ka thin a rim thut chu ka lawm zawk mah a ni. A aw a thian kharh a. Ka tihsual avang khan min ngaidam thei lo a nih pawhin naupang ho vang tal pawh hian lo kir leh rawh, a ti a, a chhuak zui nghal bawk. A nupui nen an intitlan mek a, an nu lah chuan nau a nei lek lek tawh. Chutiang vela lo buai chu ka duh lo a ni. Min fawhna chu ka khawih a, tun hma ang tho khan a la ngaihawm si. Ni e, ka la duh a, ka la hmangaih reng a ni. Mahse ka na lutuk tawh a, pawm leh hi a harsa ka ti. Bakah midang lakah fa a nei tep tawh a, buaina a tam mai mai dawnin ka hria. Rawng ka bawl laiin Sanga farnu bawk a lo lut a, a theih ang tawk chuan min thlem leh heuh heuh tawh. Ka va ning zo zai tak em? A chhuah hnu chuan phone in Nanuni ka sawipui a, tih vak dan a hre bik lo. Kan fate hmakhua thlir chuan inneih leh chu tha min tihpui si a. I thu thu a ni mai e tih chu a chhana neih a ni mai e. Remruata bulah chuan ka sawi leh a, ani chuan tha a lo ti lo khawp mai. Min rawn pan mai a duh thu a sawi leh a, ka rilru a buai lutuk tawh. Tumah hian min hrethiam lo niin ka hria. Zanriah pawh ka ei mang lo va, ka fate mut hnu pawh chuan ka la ngaihtuah nasa khawp mai. Ka phone ka en chuan Sanga message leh Remruata message chu a lo awm ve ve a, mahse ka open lo ve ve thung. A tawp nan tiin vawikhat na nana chu ka fate pa alawm le tiin ka pawm chak leh mai a ngaiin ka hre ta a. Ka tisual a nih chuan ka che hle tawh bawk ang. Ka hmangaih em a, ka fate pa a lo ni bawk nen. Tun chiah tak tak hi ka ring tawh ang. Sih chak ai laih kan tum avangin ka muhil duh ta lo va. Khua a var tawh tho avangin rawn ka bawl nghal mawlh mawlh. Tlaivar hi chu ka ti chhang tawh bawk a, zankhat tlaivar mai mai hi chuan min dang teh chiam lo. Sanga farnu te nen chuan kan kal ho ta a, kalkawngah pawh chuan kan kalpuite chuan inhruai leh mai tura min duh thu an sawi nasa khawp a, kan fate an lainat thu te nen lam an sawi thiam si. Ka thutlukna lo siam tawh nen keipawh ka inchhir ka ring tawh lo. Vawiin lama ka kalpuite hi Sanga lam hnai hlir an ni bawk a, ka ngaih pawh a tha ve viau a ni. Rin ai takin kan hlawhtling a, ka kalpuite lah chuan min tlawn deuh bawk nen a tam ber chu min pe a, ka faten tui an ti bawk a, lak loh ka tum hauh lo. Kan inpeng ka thlen chuan Sanga farnu bawk chuan ka thuthlukna chu min zawt a, inhruai leh mai rem ka tih thu ka sawi a, a lawm ve viauin ka hria. Keipawh ka lawm a. Beiseina sang tak ka nei tawh bawk. Ka chak ai hawn chu ka nute ka han pe ve a, an lo lawm thiam khawp mai. Rawng min lo bawl kep avangin ka zu intifai zuai a, ka chho leh nghal bawk. Zan lamah leh zing lamah pawh sanga message ka dawng miah lo va, mak ka ti ve deuh. Biak hmasak ngawt erawh ka tum bik hauh lo thung. Chutiang chuan ni thum lai chu thawm a rawn neih tawh lo va. Kei chuan biak hmasak leh amah mamawh ang taka va lan kha ka tum eih lo. Mahse zan khat chu dar sawm dawnah a rawn lut a, min hruai a rawn tum a ni awm e. Palai te kalin pangngai takin kan inko dawn a maw ka tia. Mahse chutiang vel chu a lo tum hauh lo. Insiam la nakinah palai chu kan tir mai dawn nia a ti mauh mai. Ka hnial viau dawn nain Bawia chu a paw hmak mai si a. A ute pahnih lah a pite in an riah zan tak a lo ni nen ka zui ve ta ngawt mai a ni. Changa hian a nute in hnuai a luah a, a nupui nen khan an rawn chhoh hlim in helai bak belh tur nei hek lo le. In kan lut a, kan mu dawn chiah tiin Sanga phone a lo ri a. Lo mu rawh u tiin min nuih sak a. Phone chu la in pawnah a va be nghal. Ka muhil daih aniang a rawn luh lai reng reng ka hre lo. Ka harh leh chuan khua a lo var der tawh a. Ka chhungte khawl ka dawng nasa mai, an lawm lo viau a ni. He lamah chuan Sanga chhungte lamin min lo lawm tliar tliar hlawm a, innei reng tawh tura min tiin Sanga te chu an hau fiam bawrh bawrh bawk. Ka nute leh ka ute ho hnen atang chuan demna thu ka dawng mawlh mawlh thung a, ka rilru kil khat chu nuam lo ve tak a ni. Zan hun a lo thleng ta, a ngai teh bawkin phone a mi biak chu a sim ta chuang hauh lo va, kei chu min ngaihsak lo leh viau tawh. Kan innei a, nupa nun pawh kan la hmang lo. Ka beisei lo va, ka ngaih a tha hauh lo thung. Amah lo betu lah chu a nupui hlui ti mai ang a ni si a, an inhau reng bawk si. Dik tak chuan kei hian ka tih loh tur tiin ka inhre leh ta. A vui hnihna atan bumin ka awm leh ta in ka inhria. Engkim hi ka mawl vang vek a ni. Remruata call ka dawng a, kan chanchin a lo hriat thu leh min lawmpui thu te a rawn sawi a. Hlim taka awm turin duhsakna min hlan bawk. Tunah tak hi chuan hlim chu a va har si em. Sanga chu sawipui a tha in ka hria a. Dik tak chuan a rilru a siam fel vek tawh emaw tiin ka zui a. Mahse kan buaina chu engi bawk a lo ni. Zanriah kan ei lai chuan ti hian ka sawi ta a. I awm dan hi a va mak ve. Puitling kan ni tawh a, patling takin thutlukna i chiam tawh emaw ka ti a, tiin ka melh ran a. A ni chu a thaw hawk. Engmah hi ka hrethiam lo, ka tih palh a ni. That ka tum asin, ka fate tan hian pa tha tak nih pawh ka duh, a ti a. Thil tam tak sawi duh hmel a pu, mahse a sawi hreh niin ka hria. I hmangaih a nih kha tiraw? tiin ka nui lui a. Nui lui tih hriat tak hian, Ni e, a dik alawm, a ti a, ka na veng veng mai. Mahse ṭah ka tum tawh lo. Zan inah inngaihtuah la, thutlukna ṭha tak siam ang che. I tih apiang ka pawm ang. Chuan, chu i thutlukna chu kumkhaw daih tur a ni tih hre tawh bawk ang che, ka ti a, a bu ve nghat nghat mai. Kan mu a, kan inkarah khan kan kan fapa chiah a mu bawk. Inkhawih kan tum lo va, kan inkuah hek lo. Mahni ngaihtuahna ve ve chu kan kawm a ni. Tisa inchi rial hian thinlung hi a lo va inhlat thei si em? Mite chuan inpawh tak leh nupa hlim tak ni tawh turin min beisei tawh ngeiin ka ring. Mahse ani nen chuan arsi ang mai khi kan ni a. Mite chuan hla tak atanga min en avangin inhnaih tak angin min hmu thin. Mahse kan inkar erawh light year sang tam tak thang a ngai ang hi a ni si. Ka ngaihtuah peih tawh lo. Hei leh chen kan thleng tawh a. Min thlan zawk rinna ka la nei lian hle bawk. A chang hi chuan ka innuih zat thin. Hetianga hmeichhe pahnih inkara duhthlang thei dinhmuna ka dah fo mai hi. Ni e, kei hi mi nep tak chu ka lo nih hi. Sanga chu a thaw leh hak thin a, a rilru a buai ve hle tih ka hria. Mahse ka be buai duh hauh lo thung. Zanlai a ni tawh a, kan la meng ve ve thung. Engmah hre ve lo kan fapa erawh tui takin a mu a, a naupang ber erawh u ni te nupa in an kawl thung. Kan inhruai hnuah pawh kan han be leh tawh nghe nghe a, a hming chuan min hre ve nain kei ai mahin ka u te nupa chu a ngaina tawh zawk a, Sanga pawn chuhpui a tum lem lo. Sanga phone bawk a lo ri a, min rawn en chuan ka mit ka lo chhing vat a. Tho chhuak them themin pawnah chuan a va bia a, rei lovah an inhau ti tih leh nghal der mai. Ka hmangaih che, zan in hian thutlukna ka siam fel tawh, nangmah ka thlang che, Sanga chuan a ti a, ka na veng veng thei. Lehlam thusawi erawh ka hre thei hauh lo va, Sanga tawng danah chuan an indawp vel a nih ka ring. Vawi khat pawh nupa nun ka la hmanpui lo ve, i awih loh chuan amah ngei pawh hi i zawt thei ang, a ti leh bawrh bawrh. Ni e, vawi khat pawh nupa nun kan la hmang lo reng a ni. Mahse, ka va na si em? Hetiang mai mai tur hian maw bum ka lo nih leh tawh? Heti mai mai tur hian maw ka lo inphal ni? Amber Zonunmawi, i tlawm a ni. Khawvel hmeichhia ah hian nang aia tlawm chiang an awm lo. I tlawm vawng vawng a, i zawr hnap a nih hi le, ka inti mawlh mawlh tawh. Ka na em em a ni. Ka natna tawrh te kha ka tuar chhuak tawh a, ka na thei tawh dawn lo emaw ka ti a. Mahse natna ngai pawh hian min lo la ti na thei tho a nih hi le. Tunah chuan tumah in min dem tawh lo ang a, Sanga pan tur hian tumah in min thlem ngam tawh hek lo ang. Ka chhuak ang a, ka kir leh tawh ngai lo ang. Hmeichhia hi ral raih khawp hian kan tlawm thei a. Mahse a tawp kan tih vek vek tawh chuan vanramah pawh min lo hmuak che. Hremhmun a liam duh tur khawpin kir leh hi kan tum tawh ngai lo tih lo hre rawh se. Hmel leh pianah pawh in inthlau lutuk. Naktukah ka thutlukna ka hrilh anga a chhuak mai ang tiin a nui ri hak a, ka va haw tak em. Hetiang mihring ten awm bula buma ka awm leh hi ka mawl hle a ni. Ka pian leh hmel maw? Ni e, ka lian lo alawm. Mi tha leh i lungdumtu chu tawng ngei ang che. Kei chu ka pian a nalhin ka sexy ve lo va. Mi hneh theihna leh mi duh zawng a awm pawh ka thiam ve lo. Mi ti angin ka awm bawr a lian lo va, ka khel leh mawng bawr te pawh ka mit hi a pawl emaw a buang pawh a ni ve hek lo. Nang chuan tha famkim i duh a, i tana siam ka ni ve lo. U Zamtei te in sa chu an inhnuai zawkah sak pum avangin an invawm lut a, an inhnuai zawk an sak pum avangin an invawm lut a, keipawh ka nu leh pa inhnuai a awm reng chu ka thil tih tawh te avangin ka inthlahrung ta deuh a, ka in ngeiah chuan ka invawm lut ve leh ta. Hun a kal ve zel a, kan VEC term pawh a zo tawh. Tunah chuan a tul tul thaw leh a rem rem a inhlawh chu a ni deuh mai e. Sanga farnu khan ka chhuah leh chhan min zawt a, felfai leh kim thlapin ka hrilh a, a thinrim ve khawpin ka hria. A mawl hi he em mai, lungngai reng reng suh te chu min ti ve luam a. Mahse a nuṭa pa chu ṭanna chin a nei ve dawn tih ka hre reng a, ka sawipui duh lem lo thung. Khawngaihna kan chang leh zel a, Nanuni nen bawk primary school ah chaw chhum hna kan hmu leh hlauh mai. Keini pahnih hi chu awm dun ve tur reng kan ni a, a tha vek mai e. U Mama te fanu pawh kum hnih leh a chan ve a ni der tawh a, Faktea hminga motor kan lak kha tunah chuan U Maman a vuan tawh a, mi chu maw khalh lovin ama hmingin a khulh chhawn sak tawh a, an nu inhlawh a lo nei ve bawk nen an khawsak pangngai ve viau tawh. Faktea pawn fapa an nei tawh a. DC quarter a awmin an ni pawh ngaihtuahawm lutuk an ni tawh lovin ka hria. Chutih laiin a nupui hluiin a fate chawmna tur a rawn ngiat ve a, a hlawh chu a pumin a chang thei bik lo. Uvulite nupa pawh an taima bawk a, an khawchhak pawh kan khua angah chuan a pangngai ve viau tawhin ka hria. Uzamtei te pawn an in an luah lut tawh a, an tum angin la sa zo lo mahse an fate an puitling ve tan tawh a. An fa upa berin LIC a hnachhe te a thawk ve bawk nen an zo thuai ang turah ka ngai. Urini te nupa pawh Aizawl lamah awmin vawk talin ei an zawng a, anni pawh an khawchak a harsa em em hran lo. Uni i te nupa chu an harsa hret a, an pa in hna a thawh loh chuan an nghei a ni deuh mai a, mahse kan chhungkaw tana luang chhuak tam ber erawh an ni thung. Ui lem an nei lova, U Biaka hi chu ka pa fapa ang mai a ni. Unau ho min hui khawm a, ka nu leh pa mamawh ang pawh an rawn thawn awl lo bawk. Tunah chuan keimah ber hi ka ni ta. Chaw kan chhumna pawh thla ruk lai a lo ni der tawh a, eizawnna mumal tak ka nei lo. Remruata chuan ka chanchin a lo la hre leh tawh a, tun tum chu min dang tawh suh ka rawn kal dawn a ti hmak mai a, engtia tih chi nge maw ni? Mipa hi rin an harsa ka ti tawh a, a bikin kei ang nuthlawi, fapa li nei tawh te hi chu mipa pangngai tan chuan neih duh chi niin ka inhre lo. Mahse Remruata chuan, I rin loh tur hian englai khan nge ka khawchak? Mahna min rinhlelhna pawh kha hmeichhe pakhat thil tih a ni tih ka rawn fiah thlap tawh kha, a ti a. A sawi dik viauin ka hria. Ka rin loh turin vawikhat mah a la khawcha lo va, mahse ka ring ngam lo a ni. Enge ka rin loh chhan ka hre lo, dik tak chuan mipa te hi chuan an duh an hmu a, min kalsan leh mai turin ka ngai tawh. Ka rilru put hmang hi a dik kher lovang, mahse ka thil tawn zo zai hian rin tur ber pawh min ti hre lo a ni. Nanuni ka zawt a, a lo ring bur thung. Hei leh chen hi a nghak che a nia, engtin nge maw i lo la inchhuan khum theih zawk ni min ti a, min dem hial ta mai. A nihna takah chuan ka inchhuang a ni lo va, keimah lam ka intir hian ka tling thei thlawt lo a ni. Tunah chuan ka buaina ber chu Remruata chungchangah a ni lo va, keimahah zawk hian buaina ka nei a ni. Ka phu loh em em chu engtin nge ka pawm thei ang ni? Keimahah hian enge a hmuh a min la duh em em tih ka zawh chuan, Ka hmangaih che, a bak a awm lo, a ti a, chu chauh chu ka duh khawp lo. Chhanna dang nei se ka ti. Mahse chhanna dang engmah a nei si lo. Ka ring ngam angem? Tichuan leh ta ila engtin nge ka awm ang? Ka tuar zo tawhin ka inring lo a ni. Ka chanchin engkim i hria a, nat leh hi ka zuam tawh lo. Tih nat tlak ka ni tawh lo a nia, ka tih chuan thu tam sawi lovin ka tina dawn hleinem che min ti mai a. Ka duh khawp lo thin. Mahse ka ring em em lawi si a. Innghahna tur mipa hi ka mamawh em em bik em mawni ka ti. Ka hnar ngun tawh a ka hnar ngun tawh a mahse beidawn erawh a tum lo ka lo kal dawn a ti reng a engtiang a dan tur nge pawh ka hre tawh lo a sawi ngun em avang chuan i duh leh lo kal rawh ka ti ta tawp a ka sawi tukah chuan a lo kal tak tak leh nghal tlai lamah a lo thleng a tunah chuan a hmel pawh a danglam ve viau tawh a hmel erawh a la tha reng e. Mahna remruata tho kha a la ni a, a mi enna ah chuan lainatna ka hmu ka va duh lo tak em aw. Lainatna avang chauha hmangaih nih chu ka duh lo. Mahse kei ve mai hi duhthlang thei ka ni em ni le? Engvang pawhin min hmangaih sela lawm taka pawm mai tur ka niin ka hria. Ka u te hoin an hmu ang tih ka hlau va, ka inah chuan ka nem lut rawk rawk. Inbual a duh ka rin avangin tui ka lum sak a. Mahse, tuilumin ka inbual peih lo tiin bathroom ah chuan towel nen a lut hmiah a, a awlsam phian hi ka ti ta mai. Ka ngaihtuahna erawh a buai hle a, engtiang a tih tur nge? Mi in pasal duh lutuk angah min ngai angem tih te chenin a ni ka ngaihtuah ni. A lo chhuah leh chuan a hmel pawh a tha deuh chawtin ka hria. Towel vengin min rawn pan a, ka hlauh vang pawh ni lovin ka lo tawlh hnung hret hret thung. Hlauthawng leh thaw dep dep a ka awm vang ni maw a khi suk a, bang ka va deh rualin ka bul a rawn thleng chawp chilh nghal bawk. Min kuah vang vang a, eng emaw ti tak hian ka hahdam riauin ka hria. Hetianga dam taka ka awm lohna chin pawh hi ka hre tawh lo. Hlau suh, hahdam rawh, engtin mah ka ti lo vang che, tiin ka beng bulah chuan zawi tein min hrilh a. A thu lum ham ham chu ka lo feel veng veng. Rei tak chhung ka hmuh phak lovah i awm a, thil tam tak ka tel lovin i lo tuar a, ka thiam loh vek a ni. Tunah chuan i natna te kha a dam tawh ang a, ka venghim tlat tawh ang che, min tih chuan ka ṭah a chhuak tak zet. Ka insum thei lo, a awmah beiin ka ṭap zawih zawih a, a hma ang tho kha a ni. A bulah chuan ka engmah hi thup a ngai ve lo va, ka nihna ang angin ka lang chhuak a, min hrethiam em em ṭhin. Mite chuan awlsam min ti a ni thei e. Mahse mipa dang zawng zawng bulah hetiang hian ka awm ngai lo. Ka tan chuan mipa pahnih an awm a, Remruata leh Sanga an ni. Anni bula ka awm dan pawh a inang chuang lo. Anni pahnih bak hi ka nunah ngaihzawng tih a Thailand tham an awmin ka hre lo. Ka biang tawn tawnah dawmin ka hmui chu a rawn en a, Ka hmangaih che, Zonunmawi tiin min fawp miah bawk. Ka chhang let ve mawlh mawlh a, mahse tawp hun erawh chu kei aiin a hre zawk. Ka chanchin chu ka chhungte ka hrilh a tulin ka hria a. Ka nu leh pa te pawh zan lamah ka unau te ho nen rawn leng turin ka ti a. Zanriah kan kil lai atangin ka nu leh pa te chu an lo lang a. Aw va hnawk rei em. Remruata chu an lo hre tawh vak lo aniang, thil an zawt chik khawp mai. Ani erawh chuan tha deuhin a chhang a, college a chawlhsan hnu khan thil eng eng emaw a zir kual a, electronic lam leh mechanic lam te, mistiri leh thiamhnam thlengin a khawih thiam a ni awm e. Ka unaute ho pawh chuan an lo hre lutuk tawh lo va, a han insawi takah chuan U Vuli chuan a lo la hre hlauh thung. Palaite tira dan pangngai taka inneih a duh thu a sawi a, Kei chuan inru ang pawhin kal ila pawi tihna ka nei tawh lo. Kei fa pali lai nei tawh hi dan khatna a pasal nei tlak pawh ka niin ka inhre lo. A tukah chuan pasal nei angin min lo sawi leh tawh hlawm a. Mahse pawi ka ti lo, pasal nei ang pawhin thang ila ka lawm zawk mah. Dan khatna a pasal neih leh kher kha chu ka inhmeh lo riau a ni. Mi in pasal i nei em ni min tih pawhin ka neih thu ka sawi mai thin a. Sawi buai vak a ngaiin ka hre lo. Sanga farnu pawh rawn kalin min rawn lawmpui thiam khawp a, a hmelah chuan lemchang hmel ka hmu lo, thinlung takin min lawmpui a ni. Remruata chu a zilh pah mawlh mawlh a, min duat hle turin a ti bawk. Duhsakna engkim mai hi ka dawng leh ta ni maiin ka hria. Mahse ka thil tawn te avang khan ka ngaih erawh a ngam tak tak thei tawh lo thung. Engtik nia emaw kalsan ni leh tura inhriatna ka la nei fan a. Chu chuan ngaihngam pawhin min awmtir thei thin lo a ni. Palaite pawh pangngai takin a rawn kal a, ka tawngkam lo nei tawhin lo neih tawhin Kohhran beng a thleng lo hlauh erawh van neih thlak tak a ni. Ka unaute erawh chuan min hau nasa mai a, Remruata pawh a lawm chiah lo a nih hmel. Ka pate chuan ka pasal tur chu an ring em em mai a, mak ka ti hial zawk. Kan inneih ni a lo thleng a, min lawmpuitu pawh an tam khawp mai. Ka rin loh deuh deuhin nui var varin min lawmpuina thu min fah a, ka rin ai daihin ka hlim bawk. Dan thianghlima pasal nei ve tlak lo a ka inngaih laiin ka pasal chuan dan ang taka min neih a lo duh a. Engkim mai chu Kohhran serh leh sang dik taka kalpuiin nula thianghlim ang maiin a ni min cheibawl ni. Ka phu loh malsawmna nge ni a, ka mumang zawk ni ang. Kei hi ka duhthusam ramah hian ka cheng nasa lutuk a, ka harh chhuak thei tawh lo a ni zawk lo maw? Khumah chuan min mut a, nui var varin, Ka ta i ni ta, keimah ta chauh tiin min fawp a, ka hlim tak zet. Mahse a tak a nih ka la ring thei lo. Remruat ka ti a, ka kawr a phelh lai chu tawp chanin mak tih hmel deuh chuan min en. Hei hi mawmang a ni em nge ka suangtuahna zawk ka ti a. Nui hak hakin, A tak ram ngei a ni e, Hei hi khawvela ka hmangaih ber nen kan nun thar a nih hi, a ti a, ka la ring chuang lo. I chiang a maw? ka ti leh hram a. Thu tak deuh hian min en a. Amber Zonunmawi, engtikah emaw chuan i tana mipa dik tak chu keimah hi ka ni tih la hria ang ka tih kha, a ti a. Ni e, hei hi a tak a ni. A ni tak tak. Kha thu kha hmanah khan a sawi tawh a ni. Aw Lalpa ka lawm e, engkim mai hi a tak tak vek a ni. Ka hmangaih che tiin ka kuah a, ka mittui a tla nghal zawih zawih bawk. Duat taka min kuahin min fawp vawng vawng a, min hmangaih tih hi sawi kher lo mahse ka thinlung hian a hria a ni. Tunah chuan in pawh takin nupa nun kan hmang a, hetiang tak hi ka la tawng ngai lo. Remruata nen chuan engkim hi vanramah a chang thin a ni. Sang takah min thlawhpui la, vansang lei hipna reng reng awm tawh lohna hmunah. Chu hmunah chuan i zun leng zam chauh chu min hiptu ni che la. Chutah ngei chuan nang nen chauh awm dunin lungdam tein i changah bei hle hle ila. Tunah chuan ka khawvel thlir dan pawh a danglam tulh tulh a, thil tha lo hlir a thleng lo tih te ka hre thar a, khawvelah hian beiseina ka nei leh ta a ni. Ka suangtuahna in a thlen phak chin ram nuam piah lamah ka cheng tawh a, chu hmun thleng tur chuan natna tam tak tawrh a lo ngai thung. Kan naute ni thian pawhin tunah chuan pasal a nei ve tawh dawn a, a pi leh pu pawh an phur khawp mai. Keini nupa pawh kan han chho ve a, kan pa chu a che nasa tur tur khawp mai. Becky te hi chuan kohhran dan an tlin lo va, mahse kan tan chuan a hlutna a dang lo ka tih ti ila a mawi ber zawk ang. Kar khat zet kan cham hnuin kan haw ve ta a, mitthi kan nei avangin kan pa chu a chawl hman meuh lo. Ka nawmsam lo avangin inah ka lo awm a, kan pa thlan lai lo haw chu a inbual nghal a, U Zamtei te inah ka chhuk tur thu a hrilhin ka zu leng thla mai mai a, intihharh ka duh vang a ni. U Zamtei fapa upa ber chuan Nute, vawiin chu in pa kha ka khawngaih asin aw, a lo ti hlawl a. Ngati nge? tiin ka en nghal vat. Miin an fiam nasa lutuk a, a tih chuan, Engtin? ka ti vat. I, i pasal hlui nen khan nu phal te an tia, an fiam nasa ka sawi vek thiam lo, a tih chuan ka lai a na ngang mai. Zep loh chuan kan khaw ho hian fiamthu an duh a, kan fiamthu pawh a sang khawp mai. Remruata hi chu a lo awmna a la rei lo nen an lo fiam hma mah mah ka ti deuh. Engtin nge an tih ka tih chuan engmah an sawi lo, an ngawi ve ve a, nuih pawh an nui lo a ti a. Ka leinat lutuk chu kan in lam panin ka tlan chho sawk sawk. A inbual zo chu a lo inhruhul mek a, mittui tling pur chung chuan ka en vang vang, ka leinat vang a ni. Ngati nge mak tih hmel zet hian min lo en a, a na em, hrehawm i ti em tiin ka pan phei ruak a, min lo ban vatin min lo kuah nghal bawk. Enge thleng dam dap hian a ti a, Vawiinah Sanga nen an fiam cheu tih ka hria, chu pawh keimah vangin ka ti a, a nui ri hak. Mak ti deuhin ka en a, Nuihzatthlak ka sawi ami ka tih chuan insum tih hriat tak hian an fiamthu alawm a lo ti mai a, Hrehawm i ti em ka tih leh chuan thaw ka la hak a. Mi in min fiamna tih vel mai mai ah ka buai lo. Chu ai chuan i tel lova hun ka hman liam tawh zawng zawng kha a hreawm ka ti zawk tiin min en vang vang. Ka awih lo ka ti a. Ka hmangaih che Amber, khawvel mite hian min nuih emaw min lawmpui pawh ni se ka tan engmah a ni lo. I tel lova hun hman leh hi ka duh tawh lova, ka tel lova i nat pawh ka duh tawh hek lo a ti a. Mak ka ti. Ka awih thei lo hial zawk. Hetiang em em hian engtin nge min lo hmangaih theih? Kei hian ka lo ringhlel vel a maw? Zonunmawi i va sual teh lul em? Tunah hian mi pasatliah i bulah a ding lo va, i pasal hi pasal tha tih a sawi tur chu a ni. Mite chuan gentleman hi eng nge a nih min zawt se la, ka pasal hi gentleman a ni ka ti ngei ang. Ka tan chuan a ni chiang em asin. Ni e ka hun kal tawh ah harsatna leh natna tam tak ka tuar tawh a, tun thleng khan ka dam leh theih ka ring ngai lo. Mahse ka hre ta, Remruata hmangaihna avang hian ka dam leh ang. March ni 31 zan a ni a, thla de tir chu arsi te kiangah mawi takin a eng ve riai a, ka pasal chu ka thil hum lai pein a thlek vung vung. Rinsen pahnih tiin a nui var var a, ding hluaiin a aia ring zawk hian Rinsen pahnih tiin a au leh a, min kuah mai dawn emaw ka tih lai chuan min en vang vang. A mittui ka hmu a nih chu. Ka kuah vat a, lawmna mittui a ni. Engmah a sawi lo, mahse a khur ngar ngar thung. Hetiang em em a ka rai a lawm hi ka la tawng lo a, ka rai lawmtu hi ka la tawng lo. Ka hmangaih che min ti mawlh mawlh mai hian ka hria. Chuvang chuan kuah vawng vawngin keipawn ka hmangaih che ka ti a, min kuah nghet sauh bawk. Dawrah kalin eitur a han lei a, lawm tur kan nei tlat tiin a siam nghal sawk sawk bawk. Pawnah vei pawnah pawnah mei va chhemin kan naupan laia wai wai leh chips kan bawl ang kha siamin a kut lehlamin guitar a keng a, lehlamin min kai bawk. Thutna. Min pe in thla de no mawi taka eng hnuaiah chuan kan zai dun a, farewell ni a a zai bak kha ka ngaithla tawh ngai lo. Duait ang aw a tih avangin ka hmangaih che tih hla Lalnunsanga leh Pantei te chak kha kan sa dun a. Dawn lungruk duh ai cham hmangaih biah thu ka hlan che hi kim ten lo ngaithla la. Ka duh ber che leng zawng zingah ka thlang ber che kum tluang chawian i dawn lungruk nem ten min hlan min hlan ve la thiam deuh hian a rawn sa a, a zai thiam ngai rengin a lo la zai thiam a ni. Zai tura min tih ve tlat avangin hrilh thiam a har ka ti Valmawi, duh luat vang che hian em ni rin har ka ti biahthu di min hlan hi ti hian ka hrilh nang che ka dawn lungruk ka hmangaih che ka ti a. Rilru zawng zawng leh thinlung zawng zawngin a ni ka chak ni. Ni e, ka hmangaih a ni. A tawp ta. Inzavaiin hun hman nuam leh theuh ule. E leh lawk eh thawnthu thar dang khawngaih taka min lo ngaihthlak chak leh zel turin ka rawn ngen leh bawk chu a ni e.